Irawadi lui kama bunga na atangin thamim sabi bila renguna chuan India Army Transit kema ka oma kapu ero chu British Calvary Brigade headquarters a athleng thunga kapu chuan Lieutenant Colonel akaita ka wang chuan 51 Field Ambulance a command ta a kapu in Lieutenant Colonel akai atanga thathum hnu a Siklen Havildar ka kaita a orderly kani theidon tak lawa wangin kapu nen kanin thendon ni chuan lompuinan kapu chuan black bat fountain pen thazet mai zan khothim hnuaya po ziak thei tura anip eng phet mai chi himin pe a ti chuan kei chu loiko lama 5th Burma Rifles a medical attach Havildar na thok turin mission chuak ta daya kan kholama ho te chu khoilam riang waya loiko a 5th Burma Rifles medical officer chu India chimlam mi hang mel felren ron Christian Medical College chuak Dr. Reddy MC ania a ho chuan saluin luikam kol ho ram hnuai khwa tozua anti maya chuan kan oma kol ho nen chuan kanin ang em maya mizo ang buka mei he zat mai le thingpui sen dut mi an ni a tin keimani ang bukin voksa le bongsa po ei vek mai rule sa nen lama ei du an ni a ma se uisa ero chu an ei ve ngai thunglo inten thila la vai ang an ni lo inten reng an soi ve hau lo mizo ang mai boka in ei trauma muam hnu po ten bik lo an ni a mizo ai ma in ei le bar an uarin mui mer an ngai na a chome du tam nam le kholaya po engthil po eizel mai thin an ni a chu awang chu anima na melhriat an han in hmu phat po hi kongdanga in petalo chuan cho I ei to em ti in thamim sabi bila ti in an ti thlazen maya chu an tong chu le kan hriat fuwa tong dang thiam uk si lo chuan thoka phita thamim sabi bila hi kan han ti thlazena in biak po na tong kam taka kan man pha a arem chang ang reng phian mai kan medical officer in charge Dr. Reddy chu Christian Dr. Fel Fashan mai hi ani a ralaka a huai po a huai khothang in do na lama atel ve zok chung po in kubra thliar kara a umlain huaisen tangkapui military cross amuhman ani ti chuan keini ho chu Burma le Siam Thailand ram in rina saluin luipui kam kholian lo taka chuan kan oma motor le lir theidang po in apo lawa wangin saluin lui atanga longron phur chu kan supply mu theina chu ani maya longlama har satna kan to change ro chuan AF thlona Dakota Inreson min ron thlak wat thin loiko ka thlen chho tir lam chuan chuti takin ral ala zual lem lo boka kanom na chu ama nom chuan anuam phian rewa akha tok hian kan tong thiam chun thamim sabi bila ti chu ari reng bok chu kan kol tong thiam chun chu arim ngei mai lalkaya dai vel thi an soi ang mai ani chehlekila chu bok chu pau chhuwa pui pasak bera kan nei thin ani Japan sipailam chuan Burma ram chu thuang thumin an ron tuama Burma marlam Kachin state atanga ron tuam tu le China ram Yan'an province atanga ron tuamin Central Burma ron ma tu anom boka tin chimlam atanga ron nor chhotur Army khatbok Gulf of Siam atanga lo lut chhotur nen anni chung ho chuan thlipui anga chakin ma an ron ton kota duai maya chimlam ram ma tu te nena manale ya in suifin tumin chimle marle khochaklam atang chuan Burma chu an ron pal tabuan mai ani chutia Siam ram de pakan omlai chuan aranga in hnu kirna thupek man mo zet mai chu kan hmu ta phut maya kan thu mu atanga darkar khachunga in sing sa felvek turin kan ritarum maya arjen message kan hmu atanga darkar khatle minute som panga a chia saluin luipuya meilong minlo hak tu kolin chinma anti longa in khung tur chuan kan sabeng tung nen saluin lui mei longin min lo nga na mel nga zet hla chu kan pan tamu muwa longpuya chuan kan in khung soka luimong lama molmen khopui Japan kuta atluk ma che in kan thling tha a molmen atang chuan azana zanin reng hun lampanin mar hoi zong in zan re la kan duk chuak le te zur sura tun nu a kan don kir le changa ka hlo le tak hnu chu
saluin lui puya longa kan kallaya Japan thlona in min vel ther reng mai kha ani engtin nge an mi bum lawa kan chhuwa thei jok chu patiril ru reng thin rengun panare la kan kallai chuan Japan thlona bok chuan min ron vel le ther maya ma se khoi hau lawa kan chhuwa dana rel kong chu an chhut chiat mai chuan nakina an la chhor ve du tur ni donin an hria amin khoi lo lek ni ta omin ka hria rengun kan thlen hnu chuan minga ladona min da a mizo chu keima chau kani awangin ka khwa a har hle maya minga ladona chuan ni thum chau ka om man ni khat chu siren hi a ring mang kheng mai hian ari roi tamaya chu vele ke chu pona ka tlan chuaka chung lama thlona ri ka hriat na lam chu kan thliam nak chuan le Japan thlona rual chuan van wang lam khi an ron khar da duar maya bom thlak lok du ami po ni si lo hian min zuam lu tuk to po ani ma na van zo la khian kol ngo lenin tlang ban an zara anin ban lek kai phan duar maya chu Japan thlona som tam rual chu thok khata anin zui zunga an ron bir thleu zek chuan rengun khopui dai fem le a khopui chung hun then khatlai chu aron bom tamaya a au war maya me khu in ting thim nguk mai hi an bom thlak na lama penga chuan ading hmal ngut zel mai boka ari hanrap thlak zia chu a thom ngut po chuan trampui a thlen sar ngut mai ani ari la chu a in phaman un maya leilama tangin kap tu an ummu mal lo ti an hriat china phei chuan ralmuang fashion hian an du na zona min chu hrep mai ani atir chuan hun thuma tang chuan e gan ri chu a ve pheva tin Japan thlona po pali panga chu khuzit zur chunga Bay of Bengal tuipuya in bir lut ta po an ve nual ma se Japan thlona chuan mi achal del hne shima chung kan lam lo kap tu chhun te la chu kar lova an chhungoi mak zel mai sia kan tan chet ngai na lam a lo ni kan tan chet ngai na lam a lo ani ka sei to ang khan Megalodon chu rengun khopui lam chu kan thlira rangvut mai hian chunglama alo khu chho thim nguk maya chu mi zan la chuan Mandalay lama kalngal na order lo thlenga kan kalma chuan Japan ro chun thei thil tha ang chu kan ti cheveka a then kan hala a then tu ya te kan thlak boka ti chuan mani silai le amu tlem le silfen jang khai thei ang ber kengin Mandalay lama relin kan tol chuak ta ngala Prin mana rel chol hun kan thlen chuan Central Burma ron ma thatu Yangon province atanga 33 Japanese army lo chuak chuan lasio atangin meimiao an lo thleng chep ti message kan hule ta meimiao phei chu Mandalay atanga kilometer somsari vel chau ala ani awangin Mandalay kan thlen chho vai chuan Japan kuta kanin bar ngal ti na ani don si awangin mel makuta in bar ngot ai chuan rengun lama bokira tuifin riat lama pu chwa thei dan rem chang omzoka kan ho tu ten an rin awangin rengun lama bok ka tholo zatin kan kirle ta a tungu kan thleng man chau ani rengun po Japan kuta atlule ta chuti ani si chuan kan chanin mai an chan po atluk talo ti achiang maya chimle marle khochak lama tangin Japan chuan min swiping tatlata khutlang lam ni se Bay of Bengal tuifin riat ani boksi Japan tan chuan bel chung sa mai kan ni in thingzik bula zong dan an soi am chau kan ni ta tuifin riat lama ni se Ramri Island an ron chuang ka in Burma de Bay of Bengal po an thunum to ti achiang boka ti chuan kan ho tu te chuan mani sahim theina ang chu mani zon a zong turin min se zol chhuat tam ringota ti chuan ke ni ho mi then khat chu Japan lo na lama hin na zong turin prom lama kaldan kan hriat angin kan kal taringo maya kan try tram sot ta hle mai British sipai hola chu asing telin Japan kuta anin peduai doi maya Japan redola chuan barmaram marlam zong an lak to thu te chu an puang dum maya ti chuan keini group chu Japan la lu chwa lo naram zim te lower Irrawaddy marlam pegu yama chuan cholovin kan vak vai nak mai ani